Awle chi bei leh vek ule hei tun tuma video kan en ho tura chu Siaha ah New Siaha a tu huanah nutling pahnihin mi huana thlai rah te thil chi hrang hrang an lo rukna kan en ho dawn a ni. A zia lo khawp mai, an in man chiang bawk sia, zan hre lo khawp mai a, a rutu te hi kan han en ho dawn anga tin mi mi huan a thlai rua ei zawng chi nge an nih dawn ni, a zia lo khawp mai. A huan neitu te pawh eh an fak awm ka ti letling zawk a, en ho dawn phawt ang aw. Heti hian an huanah mi an awm tih an hria a, hei an gate te pawh hi an kalh thlap a ni. Mahse a lo inhawng a, heti hian camera nen an kal chilh a ni. Aw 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 hei hetah hian an awm a hei hei nu pahnih a a hnuaiah hian an lo thu a ni. Aw an la tawng zawt zawt leh nghal a hei an confi khawp mai. Ruk ruk confi. Aw hei an hmel. An confi khawp mai hei. A ke pawn ka la lawm he. Kan tih palh a ni min ngai deuh rawh tia hnekin an la tawk zuah zuah leh nghal a hei. An awm lo in chang a, a zah pawn zak lo mi. In mamawh vang pawh ni lo zuat thleng mai mai a ni khan ti. Tunah pawhin rui reng alawm. Ruk ruk ngawt mai. Tha deuhin an kal a inhawng a nih hi. A inphelh leh phelh loh pawn lo tha deuhin a inkalh reng tih hian anmahni an awm loh chuan hawn a ngai lo. Vawi khat Hei a chiah rutute inthil hian ruk thik. heti hian mi huanah Hemi huan chauh pawh an lo huan dangah pawh a ni maithei hian an thlai te an ru thin ni awm tak a ni a, chumi an lak khawm chu ih zu zuar inah te emaw tikhan an thleng thin ni awmin an sawi a ni. A zia lo khawp mai a, hei mi thil ruk mi ten hah takin huan an siam a, thlai te an ching a, chutiang chu an nin awlsam takin ti hianin ah. An nin awlsam takin an han la a, confi deuhin an han la a, a neitute awm loh hlanin hetiang khanin nuamsa takin an lo la hem hem mai a ni a, a zia lo khawp mai, an la confi em em leh nghal a, e min ngaidam rawh u kan tih palh a ni tih a hnekin an la tawng zuah zuah lai te kha a mak thil mak a ni, a zia lo khawp mai. Tin, a huan enkawltute pawh an fak awm ka tih chu mipa an nia, an ni kha hmeichhia an nia. Ih, mipa chu nise kut an thlak duh maithei. Mahse, hmeichhia an nia khatiang khawpa an thil an ruksak tawh hnu pawha tawngkam tawngkam chauha an la ti te kha. An fak awm ka ti, kut te pawh an thlak lo a kha, an vannei hmeichhia te hmeichhia pahnih te kha an vannei khawp mai. Tin, an dawh thei mah mah ka ti a keimah chuan. Ahh mihring rilru hi kan inang lo a, a then te chuan kut thlak nghal te pawh an duh mai thei e. Ruk ruk hi e ruk ruk ching hi chu an huat thla la awm a ni. An ngaihawm em em a ni. A neitute an fak awm. Tichuan kha ruk ruk an fee te an nih chu a zia lo khawp mai. Huan neitute khan in huan te kha lo veng fimkhur ro aw in hriat loh te khanin an lo la ve thei a nia. Umm hemi khuah chauh ni lo siaha chuan lo hmun dangah te pawh Khatiang ang mihring kha chu an awm zel, an awm an awm ve deuh zel a ni. A zia lo khawp mai. In huan te kha lo en eh in huan a huan in lo nei a, thlai in lo chiang a nih chuan khang te pawh kha lo veng uluk rawh u, rukru ho lakah a him lo palh ang e, a zia lo khawp mai. Awle, duh tawk phawt ang aw.